Pu Zelalsangzuala kha mla chuh ve loh avangin President turin kan hotuten an ti a. Mahse Pu Duhawman floor atangin a rawn chuh lui a, President a ni ta a. Tam tak politics an chawl tawh a, Pu Duhawma ten engkim an duh duh an sawi hi. A hun lai khan hei Pu K Lianzuala te Pu LTK te ho nen hian Congress thalaiah headquarter in kan awm ve tawh kan hre ve phak a ni. A IPS nihna te pawh a remna leh muanna duh vanga rawn hlan ang te khan a sawi a. Tungin zingah Pu Hawla ka zawt a, sawm pawh kan sawm lo a rin tan lut ve rawn bang a rawn tel ve mai nih kha a ti. Pu Duhawma chu haw thla a banna te pawh a zuk theh lut a. A lo chhuah leh pawhin ka nu leh ka pa hnenah e, hei kan eizawnna a thlawn ta si a, in dawr te min luah tir ve rawh u ti a. Kan dawr pakhat saw ka nu ten an luah tir a, sikret agent te pawh a rawn ti a, sikret te a rawn zuar a nih kha. A politics kalkawng hi ka hriatpui ve khawp mai. Insawi theih bikna tur a awm lo. ILP te pawh hi dan mit atang chuan a sawi dan kha dik a ni mai thei. Mahse vawiin nia enga tinge a vai muhil kai tho zawk a sawi luih tan leh ka ti a ni. Kan Chief Minister tawng duh dan hi a smart lo em mai a, a smart ve theih bik lo a nih hi. Kan Chief Minister kha chuan khawtlang kan thian fai thei lo ang Human Rights Committee an awm chuan, Commission an awm chuan a mak thei em. Lo zawhna mai maiah te Chief Guest an tang a, ni tla tur festival te an siam a, Sunset Festival te an thlir a, a hman thlak ti rawh u. Ni te zawng tlai tin a tla alawm aw le. Tunlaia Mizorama tam ber chu tia lawm, inchhir an tam ber an ti. Kan Pastor te kan Reverend Pu Lalmawia mi kha Reverend Lalmawia kan Chief Minister in dawt a sawi leh mauh thin an tih kha. Zpm an sawrkhar meuh chuan kawng a mampur mai lawm an ti. Fur khat a liam a vawiin nia hian khawnge kum 15 daih kawng chu le. NLUP sem kha thatchhiat inzirtirna a ni lo a, hnathawh inzirtirna atana sem a nih kha. NLUP kha chu lar lutuk a, naupang inkhual te lem pawhin NLUP te an sem thin ka tih kha. Mnf lam hi chu sawi vak pawh ngaiin ka hre lo. SEDP an tih a insem ve chuang si lo a. MN ho ho khan Switzerland of the East min tiam a, tawpah chuan Uganda of the East ah min chhuah lo chawp a nih hi. Mnf ni sela Pu Zoramthanga a chhuk chuan an buai dawn bawk sia, a awm reng chuan an buai dawn bawk sia, an buai bawk sia. An party mu tan ber chuan President hi ni ringawt mai. Zpm hi term lak lo an tawp ang tih ka hlau. Zu te hi a zalen lutuk. Kan zu zawrh lai ai khanin a zalen zawk, online pawn a lei thei vek. Tun tumah chuan Pu John Rotluangliana thusawi kan rek dawn a, Pu John-a hianin sorkar lai a dim ngaih loh zia leh a tawngkam kan hre fek ang a, a tawng thin dan te pawh kan hria ang a, pa huaisen tak mai, mahni ngaihdanah chuan leh ni a hriatah chuan a huaisen taka sawi mai thin a ni. Chuvang chuan a thusawi hi a ngaihnawm dawn a, engtiang chiin nge, engtiang a khalin nge a rawn sawi tih kha hriat a chak awm tawh. Chuvang chuan ngaithla phei nghal mawlh mawlh ang a, remchang laiah kan tla zep leh dawn ni aw. Pawh ni se, tunlai sawi tur a tam lutuk a, kan ban hma chuan ka sawi zo hman tho ang. Hei kan Chief Minister tawng duh dan hi a. Rawn ti nghal ta e. Ka ngaihtuah thin a aw, Chief Minister te nih ve tawh te hi chuan ngawi ve mai mai tawh se, sawi tul lo hi engah nge maw a sawi a sawi leh ka ti. A thil sawi duh dan lah hi a bak zawng hlir hian a sawi leh nghal a. Kan Chief Minister Zonuni nen an inkawmna te kha ka lo ngaithla chuan chhuak ve zak a. Remna avanga inhlan dan te a sawi a. A politics career hi a bul atanga vawiin ni thleng hian ka hriatpui ve vekin ka hria. Umm, han sawi teh, han sawi teh. Engah nge thu dik lo hi a sawi a sawi mai le aw ka ti. Umm, englai nge ning aw. London ah te khan Pi Indira in min tir a te tia. Tukin zingah ka lo kal dawnin Pu Liansuama leh Pu Lalthanhawla kan hotute ka bia a. Ka pu, in hun lai khanin Congress thalai lamah khan kan awm a, Pu Dua kha in tirhnin ka hre sia, hei Indira Gandhi tirh angin a insawi a nia ka ti a. Pu Hawla pawi ka lo en tluan chhuak vek alawm. Pu Ruala nen kan tirh a nih kha. Khatih lai khan ram buai lai a nih vangin passport nei te khan tlem a, an in a lo nei remchang a kan tir a nih kha, a ti. Khati lai kha kan tla zeuh nghal ta ila umm Congress tirin Congress tira tih ah khanin keimahni ka hriat sual loh chuanin Delhi ah khan Congress Mizoram Pradesh Congress Committee tir khanin Delhi ah khanin a zu kal a tah khan pu pu duh hianin passport a neih sa hi Ka ka hre lo va ka sawi sual mai thei a lo nei sa mai thei bawk a tah chuanin Delhi atanga kal tur kha chuanin Mizoram Congress ina an tirh chi kha a ni lo hrim hrim a keimahni ka lo hmuh dan ka lo thlir dan a ni chu a chhan chu an ni kha chu state an nia India sorkar ina a tirh a nih loh chuan Pu Denga be tur khan London a kal tur khanin Congress party Mizoram Congress Pradesh Congress Committee tirh khanin Pu Duai hi engtiang maiin a kal lo ang tih kha ka ring a, a kalna senso pawh kha India sorkar tum kha a ni dawn a, chhan chu kha inremna palai tur atana bang tura ngen kha a ni miau a ti lai kha ka ngaihdan a ni a, ka ngaihdan ka lo sawi ka hmuh dan leh ka lo hriat dan a nih chu. Remna vanga inhlanah te khan a insawi a. Pu Liansuama ka zuk phone leh a hei. Pu Duai hian MP nihna te kha remna ni vanga inhlanah te khan a sawi a ka ti a, a ni maw? A MP nih kha chu maw? Remna vang lam a ni lo ve. Congress party ah a lo lut a, kum 1984 ah mla candidate in Lunglei lamah Pu Chaw Sap Rawma ten an va tah phei a nih kha, a ti a. Khami hma khanin Pu CL Ruala nen ka mark pa nia Pu CL Ruala keiin motor ka khalh a, Pu Lalduama hian Khawbung bialah din a tum a, Khawbung bialah khaw 21 kan han fan chhuahpui vek a ni. Mahse Lunglei Mahila ho in a rawn sawm avang khan a phei ta a, a va tla a ni. Umm, a dik. 84 khan chuti chung chung chuan party kan an inthlang a, Pu Zeral Sangzuala kha mla chu ve loh avangin President turin kan hotuten an ti a, mahse Pu Duaman floor atangin a rawn chuh lui a, President a ni ta a. Umm ka ti lai kha Pu Dua hi a rawn insawi fiah leh hun kan ti dawn nge nia thil ni zawk rawn sawi hun hi chu awm leh tur a ngai ta ila kha ti lai kha ka lo hre ngai miah lo a floor atangin a rawn chu a ti lai kha president ah min thlang tling a tih sawi mai kha Pu Dua hi chuan a sawi thin a ni chiang takin tah chuan floor atanga a rawn chuh leh tih lai bur vel kha a la ri chhuak ngai miah lo va ka hre ngai lo bawk em ah pawn tuna Pu John a rawn sawi kha engtik ni maw chuanin kan Chief Minister hian a thusawina a rawn sawi fiah leh te pawh ka ring a ni lai tak kha chu maw. Kha ni lai chuanin palai kha duh duh kha kan palai a ni mai a, inthlanah pawh khan chu chuan vote a nei tih lam a ni lo. Lunglei lam khan an rawn ti tlat an tih tlak deuh tak avang khan an rawn tuhsak ve a, palai pawn lo kal thahnem viau a, President ah pawh tling ta reng a ni. Mahse, President a nih lai khan remna leh muanna kan hotuten an buaipui lai khan a hmanhmawh fal bikah tanga Pu Pu Duhawm a Pu Liansuaman min rawn hrilh danah pawh khan a kan hotute khan min biakna chungchangah te khan tur phulah te phuh a nih kha a ti. Kan senior ten in la hria ni rawh u. Remna leh muanna kalkawngah chuan Congress party hian hma kan hna kan thawk ve nasa em em a, kan hotuten theihtawp an chhuah a, kum sangkhat chu kan 74 ah Umm, tui a in dawn lai khanin theihtawp kan chhuah tih chungchang a rawn sawi ta amaherawh chu ih Pu umm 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 Pu Lalkhama thusawi kha chuanin sangkhat chu kan 86 June ah June thla tirah ih hming chu tin kha ting chung eh hming sign a ngai tih min ko thla tih khanin. Khatah khan pu pu Khama sawiah kha chuanin an inbiaknaah hian comma pakhat pawh umm kan ah kan hriatpui lo tih ang deuh hlek a sawi kha a awm a ni. Chuti lai chuanin ah Congress ina ah tha kan thawh nasa viau an tih lai kha a dik em phei chu ka hre lo va. Ah marawh chu ka chu min an sawi a, a dik zawk te pawh kha rawn sawi leh ta ila comment lamah khan tiraw a tha viau ang. Congress party ina kan policy number one chu remna leh muanna a ni. Indira Gandhi 1974 ah kahlum a nih tak avangin Pu Laldenga te leh Indira te inbe thin pawh, sawrkhar inbe thin pawh a lo su kuk a. Rahul Gandhi, Rajiv Gandhi te an rawn Prime Minister a ti khan an in an rawn zir chho a. 1986 ah remna kan nei. Kan nei hma khan Pu Duama hi hmanhmawh fal deuh a. Pu Sangkhuma El Dorado Hotel neitupa Kolosip a mite kha lehkha a zuk thawn a. A lehkha te pawh a leak out a nih kha in hria tirh u. Tarmit karah phiar rukna a zam chiai e te a ti a. A chung thu rel a ni a, Congress Party President atangin banna a theh lut a. Tichuan Congress for Peace a din a, chumi hnu rei lo te ah MNU a din a. MNU ticket in MP a nih lai khan Champhaiah mla a chuh a, chuvang chuan Parliament in dan an lo siam tawh Anti-Defection Law khan a phuar ta a, India rama MP atanga paih hmasak ber a ni ta a ni. Umm, ka ti lai kha a dik a ni. Sangha Zuku Sawmriat leh panga ah khan inthlanah khan 28 leh panga chuan MP a ni ta a tichuan khami hnuah khanin 28 leh pasarih inthlanah khan a nih loh chuanin enga eng engvangin nge a dik aw ka sawi sual nge mah zawk ka sawi sual a ni e a 25 ka sawi tum zawk chu hei hi a ni 25 anti defection law kha ah. Parliament ah khanin pass a ni a, chu chu 52nd Amendment of Indian Constitution niin ka hria ka sawi sual loh chuanin tichuan sangha zakua 36 ah khan remna kan neih khan tah khanin India Constitution kha amend leh a ni siam that leh a ni a, tah chuan Article 371 G te kha belh a ni ta a, chuti lai chu sangha zakua 36 kha tah khan 53rd Amendment kha a ni ta a, tah chuanin mak ka tih deuh chu. Congress atang khanin Pu Duh kha an hnawt chhuak ta a kum ruk chhung atan ngati nge mnf tah khan tahan mnf ah khan lut mai ta sela inthlanah khan mnf ticket khan chuh mai ta sela tih ngaihdan hi ka nei a a chhan chu remna atang khanin theihtawp chhuh khanin bei si a chuti lai chuanin ngati nge party hrang din deuh kher a kal lo khan tih ngaihdan hi ka lo nei thin a engpawh chu se ka ti lai kha chu keimah mimal ngaihdan te pawh a lo ni a. Remna vanga MP nihna te kha hlan angah khan a insawi a, a ni lo a ni tih hi Zoram mipuite hriatah hian vawi nen kan sawi ve duh ni. Umm lai kha a rawn sawi chiang viau mai a. Kawng leh lamah chuan Pu John a sawi dan ki atanga thlir kha chuanin a nihna te chen te chu a awm ve thei tho mai thei a. A chhan chu Congress MP ni chung khanin party hrang dina in candidate a nih kha chuanin anti-defection law rawn awm chiah nen khanin khati lai kar a han paih theih kha chu a nihna kha chu a awm ta a ni. Dan mit atang chuanin chumi a nih rual erawh chuanin hetah party president a nihna te khatiang atanga thil rawn kal chho zel atanga thlir kha chuanin nihna duh vang te lalna duh vang te a kha inremna kha nge niang. Hlawhtling leh ta lo mahse la pawi tih lohna te han nei ta sela chuanin vawiin hian kan dinhmun hi chu a dang ve daih mawlh mai lo maw le aw tih ngaih dang keimah chuanin a lo awm bawk a ka ti lai pawh kha mithiam zawk te khan comment te pawh kha rawn nei leh ta ula a van tha dawn em. Kan senior te tam takin mual an liam a. Tam tak politics an chawl tawh a, Pu Duhoma ten engkim an duh duh an sawi hi a hun lai khan hei Pu K Lianzuala te Pu LTK te ho nen hian Congress thalaiah headquarter in kan awm ve tawh kan hre ve phak a ni. Chuvangin remna leh muana kawngah hi chuan sawi nep pawh tul lo va, insawi theih bik pawh tul hran lo. Ti tak emah chuan kan Pu Lalthan Hawla te, Pu Rokamlova te Pu Liansuama te khan an Chief Minister ten Minister seat te kha kian lo se vawiin hian remna a awm ang em? Kei chu lai kha chu a pawm awm loh ka ti. Kian lo se han tih kian tura remna a min thlan tlin chuan sikhen khat pawh inngaihtuah lovin kan nihna kan thutthleng kan la thutthleng kan ken ang ti a, intiam sa a tling an nih chuan engah nge an ken lo teh lul ang kha kha an intiamna a lawm a chu Sangha Zuka 34 inthlan a ni a, remna kan neih tak chu Sangha Zuka 36 a ni. Kum hnih chuang dawna kha thutna khan la thu leh tho tah khanin sangha zu 75 June ni 20 ah khanin inremna kha tin tuah leh lawk te pawh a lo ni tawh a ni remna kan neih tak tak hma kum khat hma lamah khanin amaherawhchu tah pawh khanin kan nei lo a ni tah khanin umm Congress party Mizoram Congress khanin kian tak tak nghal sela chuanin tunah hian remna kan nei hma thei a chumi nih rual erawh chuan Pu Rahul Pu Rajiv Gandhi atangkam an sawi ang chi te pawh anni umm hel an nia Mizoram ah vote pawh nei lo tute mai nan thlan tlin loh a kut a rorel an dah nghal kha an ngai ngam lo a te pawh ning an duh lo te pawh ning a chumi piah lamah chuanin inthlana tlin kha politics ah chuanin a pawimawh ber a kha kha An ngai pawimawh ber kha ni ve hrim hrim a central atang pawh khanin. Engvangin nge remna kan mamawh? Party pakhat sual vang ringawt a inpuh tur pawh ni chuang lo. India sawrkhar leh mnf an inkap a, tih tak em ah chuan ram buai lai khan mnf ni ve lo te pawhin mnf kha kan support vek, moral support kan pe. Lai kha ka reh ka nghak a ni ang a ngawi reh em mai kan support vek han tih ang chiah chuanin a tirah chuan kan support vekin ka ring amaherawhchu support vek a ka sawi sual mai thei support vek lo zawk mai thei a chhan chu ih party malina mi malina pawlina a hawihhawt a nia tunah hianin yma pawh hian ih zalenna kan pawn dawn tiin hma la ta se la mizo zawng zawng hi kan support kher lo mai thei a theih leh theih loh a chhan chu an support vek lo a chhan chu Pu Hawla nu leh pa te tawngkam kha han sawi chhuak leh ta ila Pu Hawla nu leh pa te khan engtin an tih India hi a tluk chhiat hma chuan Mizo te hian inremna ah zalenna engtikah mah kan nei lo vang a chhan chu ah India hi ram ropui a ni a tlu chhe mai mai dawn lo va Pu Hawla pa tawngkamah chuan nang leh keia dam chhung hianin India hi tlu chhe lo bawk ang tih kha a sawi a ni hei chu Pu Hawla tawngkam a ni a tah chuan ih India Mizoram ina independence a sual hun lai tur chu Sangha Zukua 47 hma lamah khanin a ni tur a ni tih te pawh kha Pu Hawla khanin a pa tawngkam kha a sawi a ni. Chuvang chuanin Mizo zawng zawng khan he independence a hi an sual vek lo, mnf kha an support vek lo tih kha a chiang a ni. Pu Hawla nu leh pa ngei ngei pawh khanin Pu Hawla kha Mnf zawm kha an phal sak lo a ni. Hetiang tur hian ka fapa hi ka zirtir lo che tih kha a awm ang awrh aw. Ka sawi mai chuan in awih lovang nakinah ah party tan bik nei te mi rawn ti leh ang ka dah tha in ka hria kan zawng lawk ang e. Umm khami lai tawngkam a kha ah helai hi ni em aw. Hei chu NLUP chungchang zawk a ni. Umm. Chuan Pu Biakchhunga leh Kalkhama, Pu Kalkhama te min escort a, Burma sipai hlui ania Burma tawng an thiam a tih ang khan kan kal sak zak zak tawh a. Ka nu leh ka pa khan member mnf ka nih khan phal miah lo a, a chhan chu ka pa khan Independence hi Sanzuka 40 li khan li hnih li thum li li kan beih lai khan a theih, tuna a theih tawh loh. Tha leh ha thialna Zoram tan in thlen ang, an thlen ang mnf ho hian Mizoram tana tha leh ha thialna thlentu turin ka zirtir lo che harsa takin min ti a, phal chiah lo va. Ten Independent a theih loh, a theih hun tur chu India tluk chhiat hun a niang, India tluk chhiat hma chuan a theih lo ang, a ka kah chhuah chi pawh a ni lo ang, India hi nang leh ke dam chhungin a tlu chhe lo ang, Chuvang chuan hetiangah i hun i khawh ral ka phal lo, eng turin ka zirtir lo che min tih avang khan ka tel ta lo a ni. Buai dawn zan pawh kha. Umm, khati chinah han ka duh tawp ang kha kha Pu Hawla tawngkam kha a ni ta a ni. Pu Hawla tawngkam a nu leh a pa tena an an fuihna te pawh nenga an thil sawina te a ni ta. Khatah khan Pu John Rotluangliana a rawn sawi Mizo zawng zawngin kan support vek tih bawr vel kha chu a ni lo tih kha a rawn chiang hlein ka hria ka ti lai kha umm eng pawh chu ni sela mimal in ngaihdan nei thei a rawn sawi kha a dik vek chuang lo mai thei a, chuti lai chu a lo ni ta ang sela a chuvang chuan. Kan ngaithla phei zel phawt ang. Khar leh mnf an inkap a, tih tak emah chuan rambuai lai khan mnf ni ve lo te pawhin mnf kha kan support vek, moral support kan pe. Umm khalai hek a rawn sawi fek a ni ta ni maw? A nih vek loh zia chu tikhan Pu Hall tawngkam atang khan a fiah kha. India leh mnf an inkah lai khan Mizo mipuite hi Dolung leh Tubauh inkarah kan awm asin. Chuvangin remna leh muana thlen theihna tur atan Kan Kohhran hruaitute, kan Synod hruaitute, Reverend Zairema te, kan kan party a kan hotu Pu Zalawma ten lawngkawr thleng thlengin mnf be turin an kal a ni lo ami? A inrem lo a te in inrem theihna tur atan kan seat hi kan kian thei tia sawitute kha tute nge? Kan hotute an ni lo ami? Dik. Independent an sual, mahse independent an hmuh loh pawhin kan hotu ten Sairam chhuakin an kal a, mahse an lo haw pa sakhi sazuk an lo kap a nih pawhin a kaptute inah lu kan tar ang an tih kha. Chutiang chuan kan ramah remna leh muana awm theihna tur atan kan Pu Lalthan Hawla ten Lalthutleng kianin remna maichapah an inhlan a, kan ramah remna leh muanna a thleng a, Pu Pu Zoramthanga te, Pu Laldenga te pawh vote khat mah hmu loin Chief Minister te leh Minister te an ni a, a rawn kah an salu hawn chu an inah tah an inawm a ni lo ami? A chang leh tuna kan Chief Minister hian remna ziahna kawngah paragraph tinah ka tel a ti a insawi pawimawh em em a, chang leh remna leh muanna te chu a inrem lo a te party pakhat leh India sorkar zia a ni mai te a ti. Khati lai kha a paragraph tin tih te a bung leh chang tin tih te hian a sawitute sawi ang chat chat hian sawi chhuah hi chu pawimawh khawp mai chhan chu tunah pawh khanin Pu Tawna pawh khan a bung leh chang tinah ka tel tih khanin umm Pu Duhawma chungchang kha a sawi tawh a tichuan Pu ah Pu John-a kha chuanin a paragraph tinah khan a rawn ti ve leh thung ta a kan umm kan CM a ni mek Pu Duha kha chuanin point 70 kha kan duan dun a tih thei ang tih a sawi kha a nia London a kan duan dun a ni ang ah in a sawi thei ang tih kha a sawi dan kha a ni mai a khati lai kha a engpawh chu ni sela politics a ni a amaherawhchu a tihfiahna tur video en en tur awm vek tawh avang hianin umm kha chu mipui ten kan ngaihdan leh ni a kan hriat dan kha kan sawi mai tur te pawh a ni tawh dawn a ni. Kan zirlai hruaitu khati lai mite pawh khan he remna leh muanna atan hian theihtawp an chhuah asin. Vawinia hian khawvelah remna leh muanna avanga inremna awmah chuan Mizoram hi a hlawhtling ber te zing a mi kan ni a, India ramah hian state ralmuang ber kan ni. He kan remna leh muanna neih hi i sawi nep lo ang u. Kan hotuten Lalthuthleng an kian asin. Tih tak em ah chuan sumo siket sumo seat in ken pawi har deuh asin mawle. Tilai khanin remna vangin seat kan inkian han tih ang chi te leh second khat pawh kan ngaihtuah loin kan kian nghal ang han tih ang chi te hi engpawh chu lo ni ta sela. A hun rawn kal zelah kha chuanin Sangha Sawmriat leh pasarihah ah state te kan han nih chhoh takah chuan khata state kan nih tawh kha chuan UT a ah mla a ni te kha chu an tawp dawn a inthlan that kha chu a ni dawn hrim hrim tho va ka ti lai khanin umm an lalna thutna nihna rawn lo kian lo pawh ni sela state kan nih chhoh dawn kha chuanin kha kan mla lo neih tawh sa te kha chu. an seat kha a ruak vek dawn tho inthlan that kha a ngai dawn tho ka ti lai kha a thil nih dan phung te pawh chu ni a hun leh a rawn thlen dan hianin engin a tep ter ve hlawm hrim hrim bawk engti zawng pawn sawi sela a thenin thutna lalna kan kian pawh ti sela a thenin ah state kan neih dawn tho avangin an ni ken leh ken loh in awmzia a awm lo a seat zawng zawng kha chu a vakan vek dawn a ruak vek dawn tho a inthlan that kan ngai dawn UT M L A te kha state ah 30 kha a chhawm ngawt theih lova. Seat 40 kan neihna turah khan seat 10 chauh kha a inthlan theih loh tih pawn tam tak chuan an sawi sel a, heti lai bawr boruak in in a tep ter lutuk ah hi chuanin inhnialna hi chu awm dawn hrim hrim a ni, engpawh chu ni sela lai kha chu maw. Chuvangin kan Chief Minister in a a thil sawi duh dan hi a tul lo lam zawk hi engah nge a sawi len fo mai le? A IPS nihna te pawh a remna leh muanna duh vanga rawn hlan ang te khan a sawi a. Tungin zingah Pu Hawla ka zawt a, sawm pawh kan sawm lo a rawn tan lut ve rawn bang a rawn tel ve mai nih kha a ti. Pu John-a tawngkam hi chu a hawtu tan a ngeiawm titu tan chuan ngeiawm ve tak hi chu a ni hrim hrim a ni. Ka ti lai khanin Pu Hawla tena an sawm ai mah chuan Indira tena an sawmna zawka kha a pawimawh zawk lai chu a ni ta a ni. Indira Gandhi te khanin entir nan a nawm a makin Pu Duha khanin ka bang anga ka sawi fiah dawn a tih theih loh. Sorkar khan a rin miau loh chuanin marawh chu an ring tawk a Indira te khan Pi Indira khatih hun laia kan Prime Minister te khanin tah chuan politics ah khan an bang ta a ah tikhan an haw chho a a hmaiin tawngkam te chu a awm em em ang ah awm lo mai thei bawk a teng kha a ni ta a tun hnuah thil a rawn kal zel entir a Pu Hawla te hi interview te pawh an la rawn nei leh mai thei sin Pu Hawla te hi lo boral ta sela a sawi hnuhnung apiang thusawi hi kan ring mai dawn a ni tih te pawh kha a rilru ah chuanin a awm a thil hi a buai thlak a chiri zo ta vek a amaherawh chu a pawimawh lai ber zawkah chuan kan nih tur ang ang kan ni tawh khat atanga a sang thei ang ber kan thlenna tur atana theihtawp chhuai chu pawimawh zawk lai chu a ni ka ti dawn a ni keimah chuanin development ah infrastructure ah state dang te ah khum tura theihtawp chhuak kan kal hi chu a pawimawh lai ber chu a ni tawh a he tilai thum tawh hnu kaihthawh a sawi sawi lai hi kan that puina lai emaw kan tangkai puina lai hi a tam viau tawh lo mai thei a ni engti kawng zawng zawng pawhin maw. A lo luh hma hian ka makpa Pu Sial Rualan Nangni Delhi tlang atangin i ni hmelhriat a chawi ah lo sawm teh tih Aizawl an lo chhuah in Pu Zosiama a nih kha kan pachuang unau pa nia chawi ah ka sawm bawk a an inkawm a keini chu thalai kan li nia tlangval an inkawmna ka tel ve lo mahse chawi ah chuan ka lo nghak a chaw kan eina Pu Duhawma chuan e kei chu Ka inhlan fel e, ka hawng anga ka zuk banna ka zuk theh lut ang a ti a. Pu Zosiama chuan Education Minister ah min tiam thei em a ti a. Kan inhnuaiah Pu CL Thanga kan Congress Party a kan VCP thin kha a awm a. Pu Hawla hnenah an han tir a, Pu Ruala ten Pu Hawla'n e, A that te chuan a ni ang chu, mahse tiam zawng chuan Congress chuan kan tiam thei lo ve, a ti a. Pu Zosiama kha a inhlan ve thei lo a, Pu Duhawma chuan ka inbah ka inhlan thei e, ka bang ange ti. Heta sawi hi Pu Zosiama pachu kha a ni in kan ring a, Aizawl Venglai pa kha maw? PC ah khanin ani te pawh kha mla te an lo nia dinhmun pawimawh tak te pawh an lo chelh tawh a ka hmuh ka hmu thin a politician ani tih hi ka lo hre ngai miah lo a kan la naupan vang te pawh a ni ang a an eng kan han ngaihven ve chinah chuanin politics ah khan an lo tel lutuk tawh lo bawk a khati lai te pawh kha Nia Pu Duh hi chuan sawi fiahna hun hi chu a la rawn nei leh tur a ngai ta ila tunlai kan Zoram politics a hi chu a engemaw zawng tak chuanin thu tak tak leh tak tak lo te pawh a in zam kir nuaih mai a engemaw zawng tak chuanin thil hlui tam tak kan hriat phah bawk a ngaihnawm chu ngaihnawm a ni. A tuk tuk leh lawkah ZPC lamah khan Pu Zosiama chuan min kalsan ta a. Pu Duhawma chu haw thla banna te pawh zuk theh lut a. A lo chhuah leh pawn ka nu leh ka pa hnenah e, hei kan eizawnna a thlawn ta si a, in dawr te min luah tir ve rawh u ti a. Kan dawr pakhat saw ka nu ten an luah tir a, sikret agent te pawh rawn tia sikret te rawn zuar a nih kha. E, kan hriat ngai loh thil a rawn sawi hmak hmak mai Pu John-a hianin heti lai hi kan Chief Minister pawh hian a rawn sawi fiah leh duh chu ka ring a, thu dik a ni leh ni lo chu thu dik a nih chuanin a ngawi tlangin ka ring a, rawn sawi fiah kher a tul lo tih kha a awm thei a ni. Amaherawhchu chu thu dik lo a nih chuan a la rawn sawi fiah em em ang tih kha ka ring a ni. A politics kalkawng hi ka hriatpui ve khawp mai. Insawi theih bikna tur a awm lo. Vawinia Chief Minister zawm tak a ni, a rawpui awm duh tawk mai rawh se. ILP te pawh kha a sawi a ka ngaithla. ILP te pawh hi dan mit atang chuan a sawi dan kha dik a ni maithei. Mahse vawinia enga tinge a vai muhil kai tho zawk a sawi lui tan leh ka ti a ni. Ka duh lutuk a tawngkam kha a vai muhil kai tho zawng a sawi ta lai taka kha kan politician te hi tawngkam hi chu an thiam khawp mai a nia. Thil tam takah hi chuanin Kan kan thil sawi hi social media hian a darh chak tawh thin si chuvang chuanin kan thil sawi dan ki ah te leh a mipui te pawh hian kan lo dawnsawn danah te opposition te pawn kan lo dawnsawn danah te hianin kan that tlanna tur atana ngawih kan chhuhna te leh au chhuah kher loh te pawh hi a tulna chen te pawh a awm ve tho mai thei chutiang chumi rual chuan a fawng chelh tu te pawh hianin a pawimawh chin leh ram hnuk khawih thei tur kan chhiat theihna tur ang zawnga sawi loh te pawh hi thatna chen te pawh chu a awm teh meuh mai lai pawha ka tawmpui khawp mai sawi dan ki kha maw. Vai awm mai mai pawh hian ILP te chu nin teh lul nen duh duh a chhiat thei anga rawn sawi leh tal kha tul lo a ni. Rampa ber sawi tur a ni lo. Kan lo sawi palh a nih pawhin min khap zawk tu tur ni awm tak a ni. Umm dik ve reng khi. Chuvang chuan kan thalai ten zirtawp ni hmasa khanin politics smart chungchang an sawi a, kan Chief Minister tawng duh dan hi a smart lo em mai a. A smart ve theih bik lo a nih hi. Chuvang chuan Vawinia hian a interview te kha han en ula, mahni lam ringawt insawi mawi. Mnf tan chuan a na ve ngai ngai khawp ang le. A nih loh leh Human Rights Commission an din te kha engah nge a sawi duh dan kha mak ka ti. Human Rights Commission kan lo nei ta, khawtlang kan then fai theih lo phang tih ka hlau an ti daih mai a. A mak ti rawh u. Tah khan kan tla zep lawk ang e. Nia ih Pu John-a sawi hi a dikna chen tam tak a awm a. A chhan chu ih a hma chuanin Pu Duh te pawh opposition an ni thin a, tunah chuan ruling an ni a. Ah thenawm pa thusawi leh pa berin a inchhungkhur a, a thusawi nghauh nghauh chu tu leh fa tena kan dawnsawn dan chu a dang ang tih kha ring thiam ta ila. Ah thil hrang hrangah pawh ni se I_L_P ah te pawh ni sela umm. Eng aniang 371G kan tih te remna chungchangah te pawh ni sela opposition laia pu duh a sawi kha chu an ngaihawm miah lo va amaherawhchu kan video hmasa pawh khan ka rawn dah a pu Laldenga fanu lai pawh khan ti lang lo lo teh ang nakinah kan eng lo loh nan pu Laldenga fanu Pi Rinzuali khanin remna chungchang kha a rawn sawi dan hi kan en dawn a ni tah chuan tihian a sawi ve tho si a kan ngaihawm miah lo va. Mnf leh Government of India inremna a nia. Khang hun lai khanin. Tikhan Pu Denga fanu khan mnf leh Government of India inremna a ni tiin a sawi ve tho a, kan ngaihawm miah lo va ni. Marawh chu Pu De Pu Duana'n Chief Minister a nih hnu a nih hma pawn a sawi tho va kan ngaihawm lo a, Chief Minister a nih hnu a sawi hi kan ngaihawm ta em em a ti lai hi chu eng nge chhan eng tih chuanin a sawitu kha ram khata lu ber state khata lu ber a ni tlat a. Tah chuanin a huat thla lo awmah khan a kal thei ta a ni. Tunah pawh rawn sawi a Pu John-a khan Human Rights Commission chungchang te pawh umm a nin takah chuanin mina an mimal dikna chanvo humhalh sak tu tur an nih miau avangin Human Rights Commission te hi entir nan min ah ruk a lo ru a emaw ah khawiah emaw sual tihna avangin lo pungkhawm a eng emaw lo ti kha kha va Eng aniang, a uaimei na tun hma lo tih dan chian va khawm dawn ta se la, hei chu kan duh thlan nan in kan rights a nia, lo ti ve tlat ta se tah khan Human Rights Commission khan khawi lam zawk ang nge tan dawn? Mimal ngaihdan duh dan kha zalen taka tih ah khanin a tang dawn nge? Khati zawng han ngaihtuahna kha thil tam tak awm thei a nia avang khanin ih tuna Human Rights Commission kan neih tur hi kan Chief Minister khanin a huphurh chungchang te pawh kha sawina kha a ni ta a, engpawh chu ni sela kan Chief Minister tawngkam hi. A ngaihaw duh tan leh a point te te chuk duh tan chuanin ah chukna tur tam tak hi a awm dawn a, nakinah chuan mnf lam pawh hian la rawn au chhuak leng tih hi kei chu ka lo ring a, a chhan chu leader of opposition Pu Chhantea a chungchang a khami Zonun nen thingpui sen tia a interview na pawh khanin engmaw rawn sawi zauh te pawh khan la rawn ngaihaw leh mai thei a khatiang kha a nih vangin kan chief minister hi tawngkam a thiam hrim hrim a, midangte ah han cho chhuah leh tih bawr vel hi a thiam ve hrim hrim a khati lai kha chu ah politics a nia politics ang zawng an thlir anih chuan a ngaihnawm a ni amaherawh chu Mizo pa taka an thlir anih chuanin a khawi khawi pawh hi insiam thatna tur hi chu kan nei chuan ka ring tho a ni. Human Rights Commission thawn din tur pawh khan theih tawpin kan tang a kan ti muang a, loh theih lovin kan din ta a ni ten. Heng Human Rights Commission te India ramah mai ni lo international level ah pawimawh si. A pawimawh lutuk a, amaherawh chu a ni loh zawng hman kha a awm ve thei tlat a ka ti hlai zawk kha ni kan Chief Minister in a a rawn sawina ki zawk a ka chu maw. Mi dik lo chhan kha mi Human Rights Committee ah hian an an tih tum. Kan Chief Minister kha chuan khawtlang kan thian fai thei lo ang Human Rights Committee an awm chuan, Commission an awm chuan a mak thei e. Chuvang chuan kan sawrkhar kalphung hi e a ke a pen a buai tawh a nih hi. Kan thianpa pakhat tih dan takah tlak dawn hi chuan e a sawi lo zawk tunin sawi an sawi mai ni tih kha. Ka duh lutuk a. Mahnia Home Minister in DP and AR chan lai kha an chhuhsak dawn a. Portfolio sem chungchang te hi chu e Chief Minister prerogative a ni. Chief Minister thu liau liau a ni a duh duhin a ti thei. Mahse PAC ah an tih tir vel a, drama channa mai mai a nih kha. Pu Sapdanga hian a a a bik lo a hre chiang ve em em ang. A drama channa mai mai a nih kha. Ka duh lutuk a. Chuvang chuan. Kan sawrkhar kalphung hi a mang an thlak a nih hi. An ti lo ang zelin an awm a. Mnf te Congress sawrkhar te min beihna ah chuan kut phuah chawp a tam lutuk chuti khati chief guest an tang an ti a. An han ni ve ta lem a. A letin kut phuah chawp an ngah zawk a, mi lo zawhna mai maiah te chief guest an tang a, ni tla tur festival te an siam a, sunset festival te an thlir a, a hman thlak tiraw u, ni te zawng tlai tin a tla lo mawle. Pu John hi chu ka duh thei em mai tawngkam hi chang zel ngawt thla lo a chang hi chuan a lawmawm a ni ni tla tur festival an tih te ah tourism a nih pawh hi tourism minister lo ni tawh a ni a Pu John Rotluang nena pawh hi khati zawnga nge niang ah A khaikhup zawnga kan sawi duh zawng dawn a nih chuanin thil han sawisel theih chu ni lutuk ta amaherawhchu a pawimawh chuanin kan rama kan neih kan ngaihhlut tur ang chi te leh midangte pawhin a a rawn ngaihhlut tur hmanga sorkarin a sum leh pai a generate thiam hi chu a pawimawh chu chu tourism ina a ken tel tur te zing ami te pawh kha a ni a ka ti lai kha chu. Kut chungchangah ah emaw a khual lehna tan chungchang hi chu zpm hianin manifesto ah an dah anih chuanin e min hrethiam rawh u kan ngai pawimawh lo cheu ni lo amaherawh chu kan manifesto awm miau si a chuvang chuanin kan intiam ang kan awm hi nangmahni tan pawh rintlak kan nihna a ni tih a tam takah hi chuanin eh Midangte sawisel theih tur an awm lai chu an inven ve chu ngai. An manifesto an dah ang hi chuan an kal ve chu ngai a ni. Tam takah hi chuan chuti lai chu an hriatthiam kha pawimawh ah tuna kan sawrkar mek te pawh hianin. Chuvang chuan he sawrkar lakah hian Zoram mipuite kan beidawng tawh. Tunah chuan an social media te hian ro a reh thup mai nia. Pu chuan a thusawi hi maw mak deuh chu ka react tir atang hrim hrim hianin. A point mal te te a react ngai hian a sawi thiam lutuk a, chuvang chuan ka ti tawp zing ber ziah Pu John-a thusawiah hianin tunah te pawh khanin a rawn sawi a, a point te ah han chuk tur ang chiah khanin umm an social media te an reh tawh han tih chungchang te leh a hma mi sawi kha ngaw rawh ka lo theihnghilh hman kan kan en leh leh lawk ang e. Chuvang chuan he sawrkhar lakah hian Zoram mipuite kan beidawng tawh. Khati lai kha Zoram mipuite kan beidawng tawh tih lai hi chu mi tam tak hi chu inpawm lo tih hi chu ka hria. Comment ah hianin kan beidawng lo tih comment hi a tam ber zel a. A chhan chu ih Zoram mipuite tih hian eng chen nge an huam tir tih hi a hriat a chang khawp mai a. Congress party ina Zoram mipuite an tih hi Congress party mi leh sa chauh kha an Zoram mipuite sawi kha a ni ve thei a. Mnf ina Zoram mipui an tih hi Mnf party mi leh sa chauh a ni thei. MZP pawhin a Zoram mipuite han tih ang chi te pawh hi MZP mi leh sa leh anmahni support tu chauh kha an ni ve thei. Chumi ni vang chuanin Zoram mipuite kan tihah hianin kan zavai hianin kan tel lo. Ih Zalenna pawh mnf khan an sual, Mizo zawng zawngin kan sual lo. Chutiang chiah chuanin remna awm pawn mnf in an sign India sorkar nen a hriatpuitu a Pu Lalkhama chu tel kha kha a nih avangin Mizoram mipuite kan tih hianin ih kan zavai hian kan tel emaw tih hi a awl thin a amaherawhchu kha kha chu ni lem lo a ni tih kha kan hriat atan a tha awm e. Tunah chuan an social media te hian ro a reh thup mai nia. Sawi tur an hre tawh lo. Keini kan media te lah hei an chak tulh tulh mai se kan communication te. Tunlaia Mizorama tam ber chu tia lawm inchhir an tam ber an ti. Ka ning thei e Pu John hi a. Tute nge inchhir? An inpuang leh vek alawm ZPM ka lo vote kha ka inchhir tak tak an ti vek nia mawle. Ka ti lai kha chu Sanghnih 28 inthlanah kan hre dawn. Mahni lawkah IMC kan inthlang a, an inchhir lo aniang chu IMC seat sawmpakua uat sawmpakua awmah 17 an thlang tling a, Congress pakhat chauh an tling a, mnf pakhat chauh an tling a, mahni lawk a la ni ania, April thla em ni kan inthlan kha aw, ka ti ang kha a ni ta a ni. An la inchhir lutuk lo aniang, 28 ah hi chu a chiang tur a ngai ta ila. IMC inthlan hmaa thu lar deuh chu he inthlan turin Sanghnih 28 hlimthla mla inthlan hlimthla a hril dawn a ni tih kha a ni a, khatiang a nih chuanin zpm kha Sanghnih 28 ah pawh an solid thaw thang awm tihna kha a ni ta a ni. Seat 30 atanga thum nga inkar bawr vel hi chuan lak mai chu kei chuan ka ring a ni, Sanghnih 28 inthlanah pawh hianin zpm hianin. Chuvangin kan sawrkhar kalphungah hian Zoram mipui kan beidawng. Chuvang chuan sawi loh tur sawi atan an tha ka tih kha. Kan pastor te kan Reverend Pu Lalmawia a mi kha Reverend Lalmawia kan Chief Minister in dawt a sawi leh mauh thin an tih kha. A pawi khawp mai. Hei kum hnih leh thla riat an sawrkhar tawh a, eng hi nge maw kan ram tan thil tha an tih sawi tur an neih le? AMC inthlan dawn khan kawngpui metal road awm sa tlem an han ti mam ve a, resurfacing an han ti a, media zawng zawnga an thlalak an han ti a, Zpm an sawrkhar meuh chuan kawng a mam pur mai lawm an ti a, fur khat a liam a vawi nia hian khawnge kum 15 daih kawng chu le? Helai hi Aizawl kawng hi a chhe leh tawh em ni ka hre lo va, zpm an siam hma khanin chawlh hmangin kan lo haw a, kan let leh hnua an siam a nia ka hre miah lo va, comment ah khan rawn sawi ta ula. Kawng hi a chhe leh nghal ang a sawi hi a ni tlat mai hei hi opposition party tena ruling an ber ber beihna nge ni a, a tak tak tih kha comment ah khan khawngaih min lo hrilh ta ula. Ka lawm viau ang tih kha a zpm sorkar hian eng nge mawni an tih leh tih a han sawi han in chhuah chhuah chhal deuh fak fak tur chuanin sawi dawn se chuan sawi tur nghah viauin ka ring a zpm lampang pawh hianin chuti lai chu kan hriat tam tak te pawh a awm ang a umm nge niang thenkhatah hi chuanin lang leh mai tura han inbeih chiam te pawh hi a fuh ber lo ve thei maw tih ngaihdan hi chu kan nei kum tluan dawn a nih hi phawt mai na. Chuvang chuan he sawrkharah hian enge a tih tawh? Mizo mipuite hian thil kan theihnghilh hma lutuk. An buhfai man tih to te hi ti ro kan ngaihtuah leh kan ngaihtuah tawh ngai lo va. Thil man te pawh hi to thin. A let a han tih to chu ration book che kan sawrkhar laia cheng zaruk a lak theih kha zpm sawrkharah chuan sangkhat leh zahnih a ngai tawh si. Chuti chung chuanin Supply Minister chak ber an tia la post ve hut hut. Ka sawi sual loh chuan Pu John-a pawhin supply hi lo enkawl tawh thin ka hria a, Congress Ministry hun lai khan maw ani pawh hian engemaw thi chu a hre dawn a, chumi ni rual erawh chuan nge kan hun mil zel a thil hi danglam te pawh a ni ve a, keini ngei ngei te pawh vawiina kan sawi hi naktukah chuan a dan danga sawi ngaihna hun te pawh a awm ve thei tho a ni. Chu chu a hun lai mil zel a kan thusawi hi kan her rem ve te pawh kha a ngai bawk a. Enge chakna? Enge chakna? Ka duh lutuk em e a. Congress party te engmah ti lo ah te min puh thin a, vawinia hian ngaihtuah let ro. Kan rama infrastructure kan neih zawng zawng hi za 90 hi chu Congress kut chhuak a ni ang ti rawh u. Khati khan a Pu John-a khan a rawn sawi, Pu Zira thung erawh kha chuan mnf tih deuh vek khan Pu Zira, Pu R Lalzirlian an Congress Ministry a Home Minister te pawh term engmaw zat lo ni tawh, mla pawh a zawna term nga kum 25 a ni thei khanin mnf tih deuh vek alawm le tih khan a rawn sawi leh bawk si a. Politics ah hianin kan awmna zir hian kan auh dan te kan hram dan te a dang ta mai mai em ni ang a tih ngaihdan hi mipui te chuan kan pu chho ta viau emaw tih theih te pawh a niin kan hria chu chu keimahina mimal takin ka ngaihdan te pawh a ni a, kan video lo thlir thin te chuanin Thil kal lam leh haw lam inhriatthiam tawh sa kha. Congress kan chak lo ve na em em chu kan thil tih sawi te hi kan thiam lo va, kan peih lo va, midangin min sawi sak bawk si lo va, sawi te hi kan peih ve deuh a ngaiin ka hria. Hei tunlaiin kan Presbyterian zirlaiah phei chuanin a. Politics leh Kohhran in laichinna chho te an sawi a, mi thenkhat ten NLUP sem thlengin an rawn sawi kai a, NLUP sem kha thatchhiat inzirtirna ania thlawhna thil sem te an ti. Engah nge kan ngawih leh mai thin? NLUP sem kha thatchhiat inzirtirna a ni lo a, hnathawh inzirtirna atana sem a nih kha. Bul tanna nei tawh lo ten bul an tan theihna tur atan kan hotuten NLUP a nuaih telin an sem. Zoram mipuite hian NLUP kan sem lai kha chuan nasa takin hna pawh kan thawh theih phah. Kan kohhran thawhlawm nen lam a pung a ni lo ami? Enge tunah hian kan sawrkhar hianin Flagship program an neih ve le. Bana kaih an tih te khan nimin piah lawk te khan an la sawi khawm ve a, mi sang sum tan ten policy tih tham em mi mi sang thum tan te chuan keini NLUP khan an policy ve te kha chu Zoram mipui hian an sawi thiam vek. Kan at chilh nge ka tih dawn kan fin chilh. A hre lo a fa pawh khan awm lo. Unit level ah pawh hre thiam vek. Lai khan kan ti tawh bawk. Ministry kal tawh ah Congress ministry kha mi bik ah kha chuanin NLUP ah pawh kha a engmaw zawng tak chuanin party mi leh sa te chu induhsakna lawm tih a sawi te pawh kha a awm ve tho va. Heti lai hianin Pu Hawla tawngkam kha ka la dah thain ka hria, NLUP chungchang kha ngaithla lawk ang. NLUP hi development program a ni lo va. Lai kha rawn ti tlat a ni. Zoram Zokhua kan mipuite. Ngaithla lawk ang, NLUP hi development program a ni lo tih lai kha. A ni. NLUP hi development program a ni lo va. Ka ti lai kha Pu Hawla khan tikhan a rawn ti tlat mai a, hei anmahni ah. Policy hi he interview hi Sanghnih leh Pariat a pu Sangzela tlauin a interview na mi kha a ni a, development program a ni lo tichuan development chu hmasawnna ah changkanna lampang hawi zawng a ni lova tihna a ni ta a ni. Tunah hian Mizoram Zokhua kan mipuite hi chhanchhuah ngai vek an ni. Chuvangin Retheite chhanchhuahna beihpui kan thlak ang kan tia kan hmanrua pakhat mai a ni. Retheite chhanchhuahna beihpui kan thlakna turah hian NLUPI tha hi kan hre lo a ni. Ka ti leh khanin retheite chhanchhuahna tur atana beihpui kan thlakna hmanrua ni tikhan a rawn sawi ta a, Retheite chhan chhuahna maw? Mnf unaute pawh hian tlawmah la lo se chuan MEP ti kual lo hian rawn chhawm ve mai se chuan tunah hian an san phah zawk ang an sorkar image pawh hi. Tin MEP an ti duh nih pawhin Reverend Liandawla te Pu Rial Umm aw tunah khanin kan kan hmu ang a hei Pu Sawta te Pu James Rothruama te Pu Zoram Sangliana te Pu Zira te Pu Si Chawngkunga te An thu a, hma lamah pawh hian maw in hre maiin ka ring a senior te kha chuan in. Pu Rial Zakhuma te, Wing Commander Lalnghing lo tena an duan sak ang hian ti duh se chuan keini tan hian ha sawi tur a awm lo ang ka ring. Mahse an tih duh tlat lo vang khan tunan chance kan neih phah te pawh a ni ta zawk nge nge a ni. Chutiang chu. Umm ka tah khan kha kha Sanghnih pariat inthlan hma a Pu Sangzela tlauin a a interview na ania Sanghnih pariat ah chuan Congress kha a rawn tho chhuak a ni tih kha kan la hre theuh awm e. Family nuai kha leh Singli chuang kha. Nawrh lai kha ka kan hmet khaw lova kan ngaithla leh lawk ang. Mili nuai khat leh singli chuang kha kan sawrkhar lai khan NLUP nuai telin kan sem. Nuai khat leh Fiamtui ka singli ti thin a. chuang. NLUP kha chu lar lutuk a, naupang inkhual te lem pawhin NLUP te an sem thin ka tih kha. Ka ring a ni. Chuvang chuan policy mumal pawh nei lo. Kan sawrkhar laiin saw tunah chuan a hming min thlak sak a, Mizoram College, Medical College and Hospital te an ti a, sawng te saw kan sawrkhar laia din a nih kha. Sangkhat kawr 88 leh 98 ah kan sawrkhar tlak dawn tin bul kan tan hman a, Vaibelche 42 kan kalsan a, mnf an sawrkhar a. Mnf sawrkhar chhungin bul tan a pawisa awmsan hmang zo vek a, ar vulh nan te an chhuah anih kha. 2008 ah Pu Hawla hoa kan lo let leh khan bul tan tha lehin a tirah chuan khum zahnih sawmnga awm theihna tur Referral Hospital tih kha kan Pu Lalthan Hawla hoin Hospital mai ni loin doctor zir theihna thlengin vawiin ni ah hian hawn a ni tawh. Eng zain nge kum tin mi a za telin doctor an zir chhuak tawh. Heng te hi Congress kut chhuak a ni. ZMC chungchangah hianin Ministry hrang hrang hi a rawn tla ta, 28 atanga 18 inkarah Congress Ministry a kal a, theihtawp an chhuah a, an kut chhuak tih an sawi theih te pawh kha Pu Pu Rinliana Sailo pawh khanin Ka kut chhuak a nia tih nghe nghe kha maw? Ka ting te kha nia 28 atang 23 ah mnf ministry rawn kal ve leh a ta tang khan ah engmaw chen chu thil rawn tih danglam te pawh an nei a, tunah zpm sorkar rawn awm a, zpm sorkar ah pawhin thil tam tak rawn tih danglam kha an nei leh tawh a, kawng leh lamah chuanin kan neih thil neih mek a te hi chu eng party pawh sorkar sela ruling sela theihtawp chu kan chhawm dawr a kan enkawl hi chu ram hmangaihna zia hi ni tih hi kan hriat a pawimawh a, Congress bul then pawh ni sela, mnf in a rawn chhunzawm pawh a lo ni maithei, zpm a rawn chhunzawm leh pawh a lo ni maithei, kan ram ina kan thil neih that hi chu eng party pawh sorkar ila ram tha zawk kan intiamna atanga thlir chuanin theihtawp chhuah hi chu kan tih mak maw ni tih te pawh kha kan hriat atan hian a pawimawh ka ti, kei chu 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 ka ngaihdan a ni, politics ah lo lutin mla minister te pawh lo ni ta ila kei chu kan neih tawh sa atanga a sang leh zual hmasawn thei ang ber kal hi ka rilru a awm lian ber a ni a, ka en thin a Nepal rama an minister hian naupang a ni kum naupang te te an ni kum sawmli hnuai lampang te then te phei chu ni then chu kum sawmnga hnuai lampang te tam zawk an ni ta a ni a tak taka an kal chhuah nei ka lo hmu thin a khatiang khanin thil hi tih theih a ni a chu chu thalai zawk te politics a kan luh a. A hnar kaitu kan nih a hunna lai leh ni tai la chuan tunlaiin thil tam tak hi a kal chak dawn a, nawrh leh eng loh hian kan inhambuai kan inhambuai lo ang tih hi kei chu ka thlir dan leh ka hmuh dan a ni a. Ni chu ni ni lo chu ni lo kan kal thak thak ngam hunah chuanin kan state kan ram hian hma hi a sawn dawn hi a ni tawp mai a ni. Infiamna lam ni sela Rajiv Gandhi Stadium tih te khu kan hun laiah kan theihtawp chhuahin ka khati lai a. Kan Sport Minister Pu Zodin Tluanga ten hma an la. Mizorama field tih tlak deuhah chuanin artificial grass an phah chhuak deuh vek. Vawinia sawrkhar hianin grass pawh hi meter khat te pawhin la phah lovin ka hria. Ka awih lo. Pu John-a i uar lutuk an phah mahni lawkah pawh umm Aizawl South Ṭhi lamah pi Baryli bialah te pawn va hawn ve em em kha umm mnf ina an lo tih tawh tam tak Durtlang te leh Highfield te pawh kha mnf ministry in an lo tih tawh an rawn chhunzawm a ni a. Kei chu mak ka tih deuh chu 28 atang 28 inkar ministry ah khanin umm Tuivawl biala khi Pu RL Pianmawi khan a bial a, khati khawpa Pu John-a tawngkam khan ngaithla leh ta ila umm Field puitling phah theihna zawng zawngah chuan kan phah vek a rawn ti a ni. Mizorama field tih tlak deuhah chuanin artificial grass an phah chhuak deuh vek. Tikhan a rawn sawi a ni. Kei chu ka lo ngaihmawh chu 28 atang 28 riat inkarah kha chuanin kum sawm chhung khanin an phah chhuak vek lo aniang. Tuivawl bial khianin an nei miah lo ta a ni. Tuivawl te khian bial dawn ta ila chuanin kei chu artificial grass neih khi chu an phu ngawih ngawih ka ti a ni. Chu chu politics ah kan lut ve te anih chuanin hei hi chu kan ngaihtuah ang. Theihtawp kan chhuah ang engtiangin nge NEC atangin fund kan ngaihtuah pui dawn nge ni a tih kha politics a kan lut a kan tel ve anih chuan tuivel tuivawl bial te khanin in constituency chhunga artificial grass pakhat mai nei lo hi chu a mla ang pawn mualpho thlak ka ti. Pu RL Pianmawiin kum sawm chhung enkawl chauh a Congress chak lai Pu John-a sawi ang takin Khatih lai khanin field puitlingah chuan kan phah deuh vek a tih in nei miah lo. Pu Lalchhandam Raltein Cabinet Minister ni chungin kum nga enkawl cheu in nei chuang lo. Tunah Opposition leader ni chungin enkawl cheu in nei leh hmel pawn ka hre lo va. 28 ah hian rawn ding thei la chuan tuivawl ah te hianin kei chu ka ngaih pawimawh turah chuan artificial grass in neih theihna tur hi ka ngai pawimawh dawn a. Khati lai kha chhan chu inphu a ni. Assembly constituency pakhat ve meuh vena in nei mi lo hi kei chu bialtu mla te chak lohna ka ruat tlat. Chuti lai chu kan rawn ding te anih chuan kan ngai pawimawh viau ang che u tuivawl lampangah kha chuan maw chu chu ni ta sela ngaihthlak chhunzawm leh phawt ang. Vawinia sawrkhar hianin grass pawh hi meter khat te pawhin la phah lovin ka hria. Sport lamah chuan kan reh vung vung a nih hi. A sawi lam an thiam a tak lam a awm lo. Tilai kha a ngawi rei thei lo han tlak zel lo dawn pawh hianin ah kawng leh lamah chuanin ih infrastructure hi Aizawl khawpui ah phei chuan din hi ngai tawh miah lo tluk a ni artificial grass tih ang chi te leh eng eng emaw hi chu din hi ngai meuh tawh lo ah kei chuan ka hmu a amaherawhchu hmun dangah hi chuan mamawhna tam tak hi chu an la nei ve tho a ni chumi piah lamah chuanin ministry kal tawh te nena danglamna han hmuh theih turah chuan a tak takin danglamna hi chu a thleng tho a entir nan ah kan eng eng sport personality te an hlawhtlinna avanga lawmpuina incentive an pek te la pek ngai loh thil an pek te regular taka an kalpui te pawh hi a hnawn awm chho ta heng te pawh hi ministry kal tawh te pawh an lo tih tho rualin tun ministry bikah hi chuanin an ti nasa leh zual a kha khanin kan thalai te theihtawp chhuah duhna leh hlawhtling leh zual zel tura an ke penah khan nasa takin a pui bawk a ni tilai kha chu mi tam tak hi chu kan hmuh hmaih lovin ka ring. Manipur-ah chuanin Sainik School a awm a, Manipuri ho chu sipai officer tam tak an chhuah phah an ti a, chuvangin kan sawrkhar lai khan kan sawrkhar ten theihtawp chhuahin khatih laia kan mla, kan Parliamentary Secretary Pu Colonel Sangzuala ten an tuipui em em a, chhingchhipah Sainik School te pawh kan neih ve khi Congress kut chhuak a nih khi. Khi khi India ramah chuanin hmeichhia pawh zir theihna awm chhun a ni. Chuvangin kan thil tih te hi kan sawi tha peih thin lo va. Thenzawlah Ayush Hospital te kan siam, Tuirial Hydel Project kan siam. Mini Hydel Project hi tunah Mizoramah 14 a awm a, pakua hi Congress siam a ni. Chung zinga pasarih chu tunah hian outsource tumin zpm hian an buaipui mek. Hydel Project chungchang hi video te pawh hran pahin kan chhim tawh kha kei chu a ngaihmawh awm tihna tam tak hi ka nei a, mi chuanin pawisa in Hydel Project an siam a, keini chuanin Hydel Project in pawisa kan siam a tih theih tur ang chi a thil awm thin lai leh Revised Estimate awm lohna Hydel Project hi Mizoramah hianin a awm lovin ka hria ka sawi sual loh chuanin Serlui Hydel Project te phei chu a turu lutuk a tira project estimate aiin revised estimate a kha a turu zawk a ni. Chutiang te chu a ni a, chutiang chiah chuan Tuirel Hydel Project te pawh a ni tho va, a tirah Congress in bul an tan a, mnf in an ti thun awp a, Congress in bul an rawn thar thaw leh a, chu taka chu Pu Lalmuanpuia Punte Adviser to Chief Minister ah political ina a sawi kha. Khu ta tanga power kan lei chhuak a to em em a, unit khat kan leina man khu Mizoram sorkar in a lei ngei ngei tura intiam avangin loh theih lovin kan lei ngai a ni. Chuta kan leina chu a to em em a, ah tui lian hian sah se ka ti ngawt mai tih te pawh Assembly House ah te pawh Pu Muanpui Punte khanin a sawi nghe nghe a ni. Chutiang khawpa Mizoram sorkar tana phurrit kha ah a nih ve na lai kha awm tho a ni. Kan inchhuang viau pawh a ni maithei, entirnan maicham te hmun hrang hranga Kan hydel project neih hi video pawh kan dah tawh in duh chuan lo hai ula, revise estimate awm lo hi pakhat mah awm lovin ka hria ka tih tawh kha, chutiang khawp chu a ni a, hna tha kan duh chuan tunah te pawh kan sawi a, restricted tender te pawh kan tih, tender an chhuah a, min a ngamna zat in a rawn chhang a, mithiam tena a thawh theihna tur atana hisap a an siam ai hniam daih khan a rawn chhang a, engtingin nge hna a that ang? Tah khanin duhsak zawng te kan lo pe a emaw restricted te pawn lo kal ta se ministry dangah te pawh kal vek tawh tan tah chuanin a estimate a kha a project estimate a kan revise sak leh thin ta tah kha chuan eirukna hi a tel lo ang tih hi rin thiam a har tawh. Chu takah chu zpm ministry ah hianin revise estimate hi a awm tawh em tih hi mithiam te khanin rawn comment leh ta ula, a ngaihnawm dawn a ni. Revised estimate a awm lova, restricted tender a an lo kalpui a, hna a tha zawk a, an zawh hun tura an zo a neih chuan tilai hi chu keimah chuanin ka pawm. Restricted leh restricted loh ah han buaina awm lova ni. Open tender pawn ni se hna a that lova, revised estimate te an siam an siam tho chuan tilai kha chu kan chhiat phui tho. Eizawn eng nge eirukna kha tam tak kha a inrawlh tho a ni tih hi kei chu ka mimal thlir dan a ni ve tlat a ni. Mi tisa kal an tum a nih chu. Chutiang chu an hmalak dan a ni a. Hei, Aizawlah tunah chuan hei mahni pawh khanin kei pawh ka la ve a, two wheeler taxi, taxi pangngai a cheng sa ka sawina khanin 30 chauhin ka kal thei. Tute hun laia tih nge? Heng te Congress sawrkhar laia two wheeler taxi te introduce a ni. A hminga Transport Minister ka nih ve laia heng te kan introduce a ni. India ram hmun dang a awm ve lo. Goa khuan an ti ve te ka la kal lo. Mizoram in a kan chin chhuah a ni. Vawinia kan thalai tlam tak ten eizawn nan an hmang. Auto rickshaw kan ti a, Aizawl dai velah kan ti vek bawk. Enge he sawrkhar zpm sawrkhar hian an tih ve le? Tunah hian chiang taka kan hriat thawi leh dan chuan bjp khuan Zpm hotute hi bjp mla te minister a dah ve turin nasa takin an nawr mek tih hi chiang takin kan hre thawi leh tawh a ni. Khati lai kha thil ni thei a ni dawn em ni? Anti-defection law hian a phuar dawn lo em ni tih hi ka lo ngaihtuah a. Entirnan tunah Anti-defection law ina a rawn khapna chinah chuanin mahni party atanga aw zuan sawn a party dang va zawm kha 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 anti-defection law ina phuahna chhan kha a ni ta a. Tah chuanin zpm leh umm bjp hi lo thawk dun ta se la, thawh dun khan anti-defection law khanin a phuar dawn lo tihna em ni nge ni a? Ka hrethiam lo ka ti lai kha comment ah a thiam hria khan khawngaihin min lo hrilh fiah teh u. An di defection law kan sawi kan sawi a Pu Duhawma pawh MP atangin a bang a bang kan ti a tah khanin M eh zpm leh bjp te khi in merger lo sela inzawm lo sela maw coalition thawk ho ah lo ni ta ang sela khatiang khanin An mla nen te khan tla zawk dawn lo ni tih kha ka ngaih ka lo rin dan a ni a, helai kha chu min rawn hrilhfiah teuh hrilhfiah ka ngai tlat. Tichuan bjp hian chutiangin ah minister han neih ve an awt em em dawn nge ning a lo awt ta pawh ni sela project nasa taka rawn kalpui an tumna lai te pawh a awm ve mai nge maw tih dan te phei chu ngaihdan te phei chu a awm thei tho a ni a ti lai kha chu a hre zawk te khan min hrilhfiah teh u ka lawm ngawt ang. Tunah chuanin Chakma District Council an an thawk an thawk ho mek a, bjp leh zpm chungte chu Delhi tlangah pawh intih theih phah nan an hmang hle tih te pawh report kan lo dawng. Engtin nge an hriat thin ni aw ka ti ni. Chuvangin kan ram tan hian beisei tur an awm lo. Kan rama thil kan neih zawng zawng hi chu e Congress kut chhuak vek. Mnf in nil tlat a nih chu chu aw. Solar project kan neih te khi in ho in han hmu ve tawh em? Ka han kal tawh a kei chu van kal ah te khian in solar project a mual a mual in kan hotu ten an siah kut chhuak a nih khi. Khatah pawh khanin harsatna awm a ni, Vankal project ah pawhin maw kan rawn chhim tawh video hi kan sawi mai dawn a ka theihnghilh eng emawni umm dik hlel fel hlel te pawh kha a awm maw awm a ni Vankal ah pawh khian maw. Chutiang chu kan hotute hma lo lak tawh na a ni. Mnf lam hi chu sawi vak pawh ngaiin ka hre lo. SEDP an tih a insem ve chuang si lo a. Ka duh thei e. Mahnia kan thiannu hi Switzerland ah zuk kal a, nang chu Switzerland ah i zuk kal bik a ni maw? Keini chu Switzerland of the East ah kan lawm a ka ti a. MN ho ho khan Switzerland of the East min tiam a, tawpah chuan Uganda of the East ah min chhuah lo chawp a nih hi. Pu John-a hi chu aw tawngkam hi tawngkam hi chu a thiam a thluak hi chu tha a ni. A ngei duh tu tan pawh ngei awm dawn a tan tu tan pawh tan awm tur tak hi chu a ni ve hrim hrim. Mizo pa te pa pakhat Mizo pa hian pa pakhat tak hi chu a ni ve hrim hrim a ni. Marawh chu inthlanah hianin a rawn tling chho leng em tih lai kha a rawn nghawng ve dawn hrim hrim lai kha chu maw Uganda of the East ah kan awm mek a ni. Chuvang chuan kan ramah hian sawrkhar leh tur chuanin e tunge Zoram mipuiten an beisei? Congress party kha a lo tha ber tih hi. Office ah a ni emaw, bazar ah a ni emaw, mite titi a ni tawh. Central lamah ni se tunah khuan kan sang tual tual. Thalai ho an interview na zawng zawng ah Rahul Gandhi a hi future Prime Minister of India an ti a ni. Hei hi chu kei pawn ka pawm a tha ka ti a tul ka ti tawh a chhan chu bjp in a min kaihhruai dan min enkawl dan hi ih duh khawp lohna chen tam tak a awm tawhin ka hria chumi ni vang chuan central ah na nana hei chuan Rahul a hi rawn prime minister se tih chu ka duh khawp mai amaherawhchu chu hlauhthawn ka nei chu Gandhi family chu kan hre theuh ang a. Prime Minister Indira Gandhi te Mahatma Gandhi te pawh an ni anga ah Rajiv Gandhi te pawh assassinate an mahni hi an thih chilh a an nun an laksak thin zel avang hianin Rahul-a hi an Prime Minister tir ngam angem aw hi ka ti khatiang assassination-a kha a thleng leh mai ang tih hi keimah chuan ka hlauthawng lawk sa a ni amaherawhchu ih heti khawp a. a beih takah hi chuan a rawn prime minister mai hi chu ka ring a ni ka duh bawk keimah central ah nana chuan congress ah hi a chhan chu umm bjp chu kan hria a an tha lo a ni miah lo tam takah chuan amaherawh chu India constitution tam tak hi an duh dan an sakhaw mila her rem an tumna zawn atanga thlir hi chuanin kei chu ah congress te pawh hindu chu tam tak an ni dawn tho christian khan an ni vek dawn chuang lo muslim an ni vek dawn chuang lo amaherawh chu. India Constitution hi a ngai pawimawh tu a zah tu zawk apiang hi ih kan tan hun a awm dawn a kan support hun hi chu a awm dawn tih kha chu ka ring a state sorkar hi chu a dang daih dawn lai kha chu. Chutiang chuan Congress boruak a sang zel. By election a awm a, Bihar-ah ngei pawh khan bjp President mla bial kha Rajya Sabha MP awm tak avangin a chhuahsan a, by election a awm a, bjp in an chang lo. Umm, dik. Congress pa tling. An bial nghet kum 40 chuang an lo bial tawh kha. Chuvangin tunah hian bjp an tal buai mek a ni. Kan sawrkharah hian beisei tur a awm lo a, beiseina awm chhun chu Congress party chauh hi kan ni. Tunah kan party kan insiam tha, kan phur em em. Min sawi eng emaw han tum zawng zawng pawh kha tunah chuan a zo vek tawh. Tute nge buai? Zpm ni sela pawl pawl an nei a, Pu Sapdanga pawl, Pu Lalduhma pawl, a PC lam deuh hi ngawi rih ten tia khawi lamah nge an awm? Mnf ni sela Pu Zoramthanga a chhuk chuan an buai dawn bawk sia, a awm reng chuan an buai dawn bawk sia, an buai bawk sia. An party mu tan ber chu President hi ni ringawt mai. Pu John-a hi chu ka duh thin a ni, tawngkam hi chu a ngeiawm zawng a ngeiawm zawng a sawi chuan a ngeiawm bawk sia, a tanawm zawng sawi tanawm bawk sia. Opposition te hianin thil an thiam deuh chu Aula propaganda hi nei tha thei khawp mai a, zpm te pawh an ah an opposition lai an nei tha tho, Congress te pawh an nei tha mek, mnf te pawh an nei tha mek tho a ni. Pu Sapa pawl, Pu Dua pawl tih han sawi han sawi te pawh hi kawng leh lamah chuanin ih opposition te au hla zing ami leh an an eng nge an vawn rei zing ami te pawh a ni mek ang a, tun hma atang 23 inthlan hma atang tawh te pawha lo au an lo au pui tawh kha a ni a, chu chumi piah lamah chuan tuna mnf dinhmun a rawn sawi kha a dik khawp mai a, pu Rama hi chawl ta se la a next a an president tur chu an a inkhai diat danah chuan senior vice president an nei a Doctor R Lalthangliana a ni a, ani kha a rawn president mai tur a ni tah khan eng nge buaina tur awm tih chu keimah chuan ka lo ngaihtuah a, amaherawhchu leader of opposition a pu chhante awm leh daih bawk sia a chhan chu sanghnih 23 ah khan pu Thangte tlin lo vang khan Khati lai khanin khami leader of opposition atanga president han chuhna kawng kha chu awm thei ve te chu a ni tho va, anmahni chhungah hianin eng aniang ih lo inbuk tawkna te lo inkhaikhina te pawh thil awm ve thei te chu a ni tho va, Pu Tawna te an senior tawh a, an beisei lo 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 ang a, Pu Ramai te pawn an senior daih tawh a kumah chuanin chutiang te chu a ni a, khatiang atanga han ngaihtuah kha chuanin Pu John-a sawi kha an buaina chu an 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 President hi a ni tih kha dik ve theih tho a, a ban chuan an buai dawn, a chawlh chuan an buai dawn, a chawlh loh pawn an buaina chu a ni tho a ni. Chhan chu kha leh chin Mizoram min lo kaihruai tawh kum 15 te meuh in min lo kaihruai tawh a, Chief Minister a nih hma pawn Sanga Zulu 27 inthlanah khan umm Minister Education leh Finance te pawh kha Pu Rama hi a lo ni tawh a, khatiang te a nih avang khanin mla a nih chhung ruling a nih chinah chuan Pu Rama hi Minister vek a la ni a ni. Chief Minister kum 15 leh Minister dang kha kum hnih leh tih kha a lo ni bawk ta. Khatiang zawng ngaihtuah chuanin Pu Rama hi chawl ta se mnf hi an sang thei a, an hniam thei bawk a ni. Chuti lai chuan anmahni chhunga an inrel bawl thiam leh thiam loh khanin a hril dawn a. Pu John a sawi kha a dik a ni engmaw chenah chuanin. Chuvang chuan Pathian khawngaihna leh mipuite zarah kan sawrkar leh dawn. Zorama Congress party kha lo zam suh u. Ka hlauh ber chu zpm hi term lak lo an tawp ang tih ka hlau. Tawngtai pian ngaiin ka hria. Term lak lo hian an intawp anga kan la in ready hman si lo ang tih ka hlau. Ka duh thei e tawngkam hi a. An tawp lovang ka ring tun dinhmunah chuan a chhan chu party chhungah chuan party chhungin an kal ang a, an buai pawh lo ni sela duhkhawp lo te pawh an lo innei mai thei party headquarter ah workers te ah chuan mahse an mla te han thlir chu an mla chu an tang rual a ni maw. Suih taka suih an ni, suih tak thuah hnih an ni ti ta ila, chutiang khawp chuan an mla te chuan tangrual tha an thawk ho tha a ni. Engemaw thilah ah an vawikhat sorkarna a ni a, he ti lama opposition te an lo senior tawh si a, tawngkam eng emaw an lo neih khan tak tak emaw tih ngaihna kha rinna kha an nei awlsam dawn tih hi chu ah zpm te chu an rin thiam pui awm ta a, an vawikhat sorkarna an ta a. A lehpekah 28 an rawn sorkar leh se chuan e an thiam zaih tawh ang tih kha a mipui tam tak hi chuan kan rin dan a nih ka ring a, keimah mi mal ngaihdan pawh a nei ni ti lai kha chu maw. Chutiang avang chuvang chuan theihtawp chhuah kan tan a ngai. Vawinia kan Chief Minister ber chuan Mosia te pawh kha inteh khin a ti lo. Mahse Mosia chanchinah khan an chhiar ula e. Kanaan ram chu thlen bik der loh kha. Chuvang chuan an ni pawhin tawp a hnai tawh tur ah ngai rawh u. Pawisa awm thei zawng zawng an dap kual a an puk a. Vawinia hian kan budget zawng zawng aiin kan pawisa leiba a tam zawk. Chuti chung chuan pawisa dahna pawisa dah a hmuh dan tur an zawng a, zu leina permit red card ten an zuar a. Red card kha kum khatah cheng sangain a lei thei a, zu pawh thla khatah bottle ruk a kawl theih an ti. Mahse tuman an lei duh lo. A tha hlei hlei lawm an lei duh loh khan. Engvangin? Red card nei lo khan duh duh zang kawl thei a. Ka ring a ni, ka ring a ni. Zu te hi a zalen lutuk. Kan zu zawrh lai ai khanin a zalen zawk, online pawn a lei thei vek. Pu John-a hi chu tha thak thak a nia. Nia Congress khanin ministry khan zu kha an zuar a, an kalpui a. Kha thil ah kha an kalpui dan kha duhkhawp lohna lai a awm a. Keimahni Mizoram in kan thar chhuah, kan siam chhuah zuar lo khanin phai atanga chawk luh a sen chi te, beer te zawrh kha a ni kha kha. Engmaw chenah chuan revenue chu sang tak chu an hmu tho mai thei a, mahsela keimahni ke kan din theihna tur kan economy chawi kang dawr thei tur a la ni lo va. Khatianga Congress ina a zawrh pawha kan insiam rem hman tep tih hi ah mi tam tak sawi dan a ni a, tah chuanin in ngaihdan te pawh a rawn sawi ta ula, keimah ngaihdanah chuanin keimahni tual to zu kan tih te, buh zu kan tih te, zu fang te, ṭin zu, rak zu kan tih ang chi tam tak hi awmze neiin kalpui ta ila chu chu kan din channa tur te pawh a ni hi kei chu ka rin dan a ni a, mi tam tak chu in ngaihdan chu ni chuang miah lo umm. Zu an in duh tawh min zu tha lo an in na kha tam tak kha kawng kha kawt a ni. Chutiang te anih vang chuan awmze nei taka kan tih hi chu pawimawh a. Tun hnaia ih Chief Minister lo haw tur Delhi kha lo haw tur mnf unau ten thalai tena an lo hmuh ana Chief Minister Bangla gate thlanga an zu in pe lai te khang te kha in an man chhuah tur a awm lo nge chu ka hre lova khang te pawh kha zu hi chu a zalen a ni maithei. Pu John-a sawi kha dikna chen a awmin ka ring. Kan Excise Minister te kan home te pawh khanin nasa leh zualin kan khap ta sa sa anih chuan kalpui ta ila, kan khap lo a nih rau rau chuan awmze neiin kan kalpui tho ngai tih lai hi chu kan hriat that a pawimawh a ni. Law and order ah an fail, administration ah an fail, chuvang chuan he sorkharah hi chuan beisei tur a awm tawh lo. Chuvangin awm Zoramah mi beidawng an tam em em na chhan chu. Chuvang chuan keini chiah hi Zoram mipuite nen min nghah fak kan ni. Pathian khawngaihna leh mipuite zanah kan sawrkhar leh ang. Mahse sawrkharna hi a nghah nghah chuan chi a ni lo va, theih tawp kan chhuah ang. Tumah inthlah dah lovin thahnem ngai taka thawk turin ka sawm che mawni e, ka lawm e. Awle, ka ti zawng kha Pu John-a thusawi a lo ni ta a, ka tla zep hnem khawp mai a, a ning tur tan chuanin ka ninawm ve viau mai thei amaherawh chu a lo ngaithla thin kan video kal dan lo ngaithla thin tan chuanin aw khatir hi engtin nge a rawn sawi ang tih ngaihdan kha in lo nei ve thin in ka ring a, chutiang ah chuan in beisei in ka rawn phawk chhuak zawk em aw ka hre lo a. In ngaihdan te kan lo sawi a fuh lo te pawh awm thei a ni chutiang ah chuan min rawn fin chhuah zel ta ula ah kan theih tawp in kan lo insiam rem zel a ni tih te pawh kha min hriatsak turin kan sawm cheu a ni. Vawiin August ni sawmpanga India Independence ah vawi 74 sangkhat zakua 47 atanga chhiarin kan lo thleng ta a, India ram zalen kan lo ni a Mizo te pawh kan nun dan te tam takah chuan a inthlak danglam phah a ni. Eng pawh chu ni sela kan neih mek te, kan neih tawh te hi hlut thiam ila, hmang tangkai thiam ila, kan lo la neih leh zel tur atana ih ruahmanna tha kan neih theih nan leh insiamremna tha kan neih theihna atana kan ngaihdan te insiamrem turin kan insawmin kan inngen te pawh ni ta sela tha nge. Tun tum atan chuan kan video te kha ti zawng kha lo ni phawt rawh se, hun hman nuam vek ule.